mamawh lo emaw inti a kanin mamawh ton reng si ihlim na chompui ve min phal sak lawa ilungai na chompui tora I thlan bik kanile sir chin min mamawh lo emaw inti a min mamawh le chin ilen na rama chuan lungai na le mang an na ten an la chim boy le chin ang che ta chuan ani min mamawh lo emaw inti a min mamawh le chin puitu le thlamuan tu izong huna ka kianga I local le anga mangai tu chuan kalo kwang kwa le ang che min mamawh lo emaw inti a min mamawh le chin ani chu ni a chuan mangai tu nen lima kan nui le chin min mamawh lo emaw inti a min mamawh le chin nun thalera dangro dang charin itlu le a ta chuan mangai tu chuan intur a pek le ang che min mamawh lo emaw inti a min mamawh le chin himna partlanin kalbo le anga mangai tu chulungain ka tap le anga ta chuan ani ka momo thin cheni mangai na wanga torna rama hian vuldun theilo ma ila nang chu kalotars par ang khan lovul reng ro o inchu moi taka sakani a achung ro puina le nomna chu achunga cheng te azirani ma se chu in moi tak chu ro san ani a lo tu dang an umlo chuan inram chetaka achang mai chin du tak he Thinlung hi chu in moi takang chu ani a achunga limna le lom na thlen tu chu nang chawini itel lo chuan inram chedo tak ai po in angai to om zo ka sin